Polkut thla ninga ni ani a. Indona lama inthung rulna lian tak tura in mung mek ni in boruak kaldana a hmuh thaya. Video masa kan soitak ang khan. Donetsk khopui Russia thunun na khua Makivka a building lian tak. Russia sipai khom na chu Ukraine hi Mars rocket paruk tenan ka pani ka. Missile paruk zinga pali chuan air defense an paltlanga. Chung ho chuan building hi an deng chia. Thizad report adanglam chho zela. Atira mi somruk pathum vel thi anga report ania. Tuna chuan somriat pakwa an kai chhota a. Ukraine chuan zali angin an puang thung. Russia sipai te omna. Tuna building an chut chia tak an ron chui chua thena chan hi Russia sipai lak thar then khaten. Dan Pallavin sipai mun ral thuam dana muna phone an lo on wangani. An phone signal atangin Ukraine lam hian an ron chuya. An ron kap ta si amayani. Intelligence sharing a ngei an Intelligence sharing a ngei an ringa. US mo UK mo Germany mo intelligence ten Ukraine hi an pui ngei an ring burmai. Fin fiana tak an la nei theilova. Heti lai hian sang ni som ni pani kum to pa. Crimea le Russia mainland in kalpona Kerch Bridge bom chiat na khan. German intelligence te pui na in Ukraine khan helai hi an bom chiat ti Russia chuan an chui chua kani. Tuna Makivka beina awang hian Russia an thin rim zual sawa. Engtin nge Russia hi aron chet le don ti chu khovelin an ngai chang mek. Chumi atana rin hel tur le an phobalak na tur aniang tia pu tur tingin. Russia chuan thil danglam aron ti meka. Indolong hypersonic cap chuak thei. Frigates rol tak mai chu tuipuya an ron tir chuak. Heti la hian France President Emmanuel Macron chuan Ukrainian President Volodymyr Zelensky nena anin biak na. Biak hlat na mga anin biak na. A sorkar chuan sipai motor thatak mai Light AMX-10 RC Armor Combat Vehicle chu Russia an beina Ukraine puinan apedon tia puang. Heti la hian Zelensky chuan Moscow chuan offensive chak tak nei theina turin full-scale mobilization an ruam man mek ni ina soya. Amma khan sipai nuai khat chuang partial mobilization mangin Russia chuan a kau chuak to ni ka. Tuna full mobilization turin anin buat sei lem mek ani ti in Zelensky chuan a soya. Russia lamatangin comment hala omlovani. Heti lai hian Russia chuan darkar som ni palikal ta chung khan khopui pathum Kramatorsk Zaporizhia le Khersona civil infrastructure te bein missile voisari aron tir ni in Ukraine lam chuan an puanga. Air raid voisom pariat le multiple launch rocket system atangin rocket somriat panga chuang an kap to ani anti. France chuan Ukraine rama light combat vehicle a thondon. France President Emmanuel Macron chuan Zelensky nena a sorkar chuan Russia dona konga pui turin Light AMX-10 RC Armor Combat Vehicle a thondon ti a hril ni in France official te chuan an soi. Hei hi Ukraine sipai te thlop na atana khotlang ram siam armor vehicle France ina an pek an thon masak ber turani ti in official te chuan an soi. Thuthar thedar tu te akom na official hian an thon chua tumzat le thon chua hun tur chung chang chipchiar takin a soi lova. Ma se lir thei thon chua thei dan tur chung changa in biak na nei chun zom zela ni tur thu a soi. France siam AMX-10 hi armor reconnaissance vehicle ni in high mobility anaya. Mipali a phur thei bok ni in France Armed Forces Ministry website chuan a ziak. Russia lam chuan France in Ukraine tana an thon tur hiral thuam hlui all stock ani ti in an lo soi hnom zui ve ngal boka. AMX-10 RC tank te hi indona cheson zung thei tura duan an ni a. Paris hian ma in Ukraine tan rocket launcher le air defense missile baga armor personnel carriers te alo thon to bokani. Bakhmut in beina azwal zel video masa khan kan soi zuai to a. UK intelligence lam chuan Bakhmuta hian
Russia hian ma an son don nia an hriat thu an lo sei to a US lampoin hemi chungchang hi an ron puanga in beina na sa jok a chuak don ni in US official te chuan an soibok Donetsk area hian Ukraine sipai thunun khopui tam jok a che to a Ukraine in an thunun Bakhmut che vela na sa taka indona thleng me ka ni helai Bakhmut a hian Russia sipai ten mason na an nei chho zela hewang hian ra chhuah tur chiang talo ani ara chhuah tur thil thlen dan tur chiang talo hle ni in US administration official senior chuan a soya Bakhmut hi soito angin indomek na amun poimo tak mai ni Russia tan Donetsk area Ukraine sipai thunun na mun nor tura mun poimo takani a Russia hian na sa takin lak tumin an lo bai to thina an lala hlei thei tlat lawani a chan chu Ukraine hian na sa takin helai mun na hian omhun an khuara an lo inbun nget to a barricade nen bunker nen sang hi som palia tang dei to khan mun ngeta tan an lo nei to wanga ni a Russian ground troop tan po lak maya harsa le ola indona chu abuar chuar tak zet to a Russia po hian film takin chet ala hlei thei bik lo sipai zinga dan zom lo wanga indona hmuna ral thuam an chek na hmuna phone an lo on awangin phone signal an ron chuya hemi awang hian Makivka building an ron ka chiat na ta chuan abu ang thlapa Russia chet bik lo zia pholang special operation anga hi chuan abu ang thlapa chet na hi a om zeu zewa Israel ramut na ang te po ngai nom tak tak a omani kha tun indona hi Russia chuan special military operation angin soima se an operation a hian abu ang thlapa chet chuana chu ani lo ti chu chiang dai pel le chet sual an du dan ni lova an ram opatanga nor chuate po an to ka Kherson city atanga an chua chana po Ukraine lamina an dan char wanga ni a chu tiang chuan ni zathum som panga zet an han in do ta ka chuan abu ang thlapa chet chuana omlo ti chu chiang hle soile soinu he in do na hi Russia le Ukraine in kar chawani lo ti kan hria nei to chuan ral thuam tam tak han thona sumle tran puina dang nen an vur boka Europe sarkar lian ho defense budget a in Ukraine tana tran puina lu thia tam to sarkar ho sarwalin an pui ruya an pui mai ani lova Russia kai jatha chanan rek na ber mangin Putina ke an phuara chuti chungchuan Russia hian malam alapan zel mai hi thil makni ta jok chu ni sarkar lian ten ral thuam sumle pa ya tran puina an pek ba ka intelligence sharing lama Ukraine an puina sa Ukraine chet na lian tham entirnan Black Sea Moskva long lian ka pilte Crimea le Russian holzom tu Kerch Bridge bom chiat na te kha ramdang sarkar intelligence puina manga Ukraine chet na ni in Russia chuan angai mi ani chutiang chuan tuna Makivka a Russia sipai somret pakwa zet thi na Ukraine chuan zali anti chutiang khopa Russia sipai thi na ra phlak tak thlen nu chuan Russia chuan chet dan turan zong meka phubalak na te nau chuan nei mek zel boka January ni khat zing dar som panhi le minute khat vela Ukraine in Makivka an bom khan chumi nu dar som panhi le achan ve vela Russia chuan Kiev khopuye beizui ve ngal zata ice arena te po akap chhia ma se Ukraine sipai pakhat chau he be pui thlaka hian bora la oma hei aya liana thung rulna an pek nge an ring tlatani chumi ne na ngai bel thei tur chuan Russia chuan in dolong huai sar tak mai hypersonic kap chuak thei an ron hung chuaka tuipui lama an ron tir chuak ta ani Putin chuan hypersonic missile kap chuak thei in dolong chu combat duty a ada tharta Ukraine rama in dona akal zela wangin Russia President Vladimir Putin chuan sipai chakna lan tirnan Atlantic le Indian Ocean lampanin hypersonic cruise missile manga thuam frigates a chhop chuak thar Putin hian nimin khan Admiral Gorshkov in dolong tir chuana huna video conference kaltlangin thu a soya hemi huna hian Russia Defense Minister Sergei Shoigu le frigate sa commander Igor Kropmal depo antelani helong hi hypersonic missile system tharber zircon manga thuamani a
Putin chuan he long crew te chu du sakna a hlan thu a soya an nuram an motherland ta na an rong bol na hlotlin na an chang nge yang ti in Putin chuan a fui Russia Defense Minister Shoigu chuan he frigate si Atlantic le Indian Ocean le Mediterranean Sea a kal don ti soya tuipui le leya mel malaka chaktaka be theina nei ni ati he long chunga hypersonic missile te hian missile defense system engpo a hne thaya kilometer sang khat chuang zeta hla po a kap the ni ti in Shoigu chuan a soi ni hypersonic ral thuam hi ri aya alet nga chakatlan thei ri aya alet nga a chakathlok thei an ni a Russia hian kumkal ta chung khan zircon hypersonic hi indo long le tui hnuai longa tangin test lotling takalo nei to a Shoigu chuan he mission in an ngai poimo ber chu Russia ta na hlo omte dolet le thian ramte ne na tang ko pa regional peace le stability choinuna ni ang ati heng hypersonic missile ral thuam te hi tunlai khovel missile shield le early warning system englaka po phit chuak thei put chuak thei turanga yan ni a bouro ka chuan hypersonic te hi an chung nung hle an voklal len ti ila kan soi sualom love rampa khatin a mel ma te hne theina tura amamo thil ti theina pe thei tural thuam zinga hypersonic missile hi tlar malu tu an ni meka darkar khat chung le ka khovel khoi mun po target kap thei turin ultra fast hypersonic missile hi ruwa manani US China le Russia hian an kola Russia hi he technology ma hruai tu an ni mek hypersonic ti hi ri aya alet nga achak ni in darkar khata kilometer sang rukza somsari pali aya chakakal theite an ni hypersonic missile tamjok hi chu tuna kan soi anga chak khan nitlang puya glide vehicle nen phei chuan chak fia takan ni hypersonic missile danglam na chu leituam tu boruak chunglama an thloka chirang tak intha zo tak maneuverable sang takan ni ballistic missile hi voi khat ka chhuwa ani chuan akal na tur ti danglam theina chen zatlem hle a mase hypersonic missile chu tianga ni lo thung heng hypersonic missile hi chinhnia oma pakhat chu hypersonic glide vehicle HGV anti khovel boruak leituam tu boruak chhuwa sanin leichung boruak a in vorbo dei thaya chunglam leya ratangin ngil takakal lovin a herkwal thaya akong ason zungzung thaya melmarai darte tan man fu theilo tlukani voile khata vansa nga tangin lei hip na ne na tang ko paron wing thla in mel ma hun ma te chu aron mu pui lei bir sut ta bur mai thina lo takan ni heng ral thuam te hi dan be thei an ni lovani pakhat le chu hypersonic cruise missile HCM man ni a chu tiang chu glide vehicle ang MM hi chuan an chak lova ma se hniam taka thlok thei tura siam an ni speed sang taka po thlok thei tura duan an ni boka mel malamin an chan let ma in thil poi tak an thlen man India le Russian scientist te chuan hetiang hypersonic cruise missile hi an buai pui mek ani heng chinhi tan hian technological challenges hi anasa hle hetiang chakna na sa tak manga boruak kal tlanga an thlo hian boruak pressure sang tak friction asiama boruak lumna chu degree Celsius sang ni zani vel zetin asang chho the ani hei hi omzian soifia ta ela titanium thir hi degree Celsius sang khat zaruk somsari vela atui thaya chutianga titanium po degree Celsius sang khat zaruk somsari atui chuan titanium tuina degree aya sang chu hypersonic clock hian lumna ape chuak ani chutiang degree Celsius sang ni zania po damkho chuak thei turin heng hypersonic missile te hi duanan ni tina ni chu a technology an billu hi keni ang duang tan chuan han soifia thiam mai chi po ni love heng ral thuam man to tak tak te tan hian in biak po na lama har satna oma lumna na sa tak apek chu awang hian a chevela supercharged particles chu masiama chu plasma anti hei hi radio in biak po na pa ngai tan chuan lu har sa takani chu tiang boka har satna chu spacecraft anga te po hian a oma spacecraft ten atmospheric re-entry anom lain in biak po na po ahman theilo tlang puyani
heng har satna zong kara hian Kinjal hypersonic missile hlotling taka man thei ani ta ka wangin Russia chu Indona atana hypersonic missile mangpha sathei ber ani ta ani ole kan soikwal ta waka inthung rulna alian chho teltela Ukraine lampo anchalian teltel zel boka khothlang lampo in ral thuam an pelian teltel boka he Indona hian thil thalo zok a hring chhuak ang ti hlo om takani ta ral khata tagin kan lo thlira ataka chuan he Indona hi ngaya nei thei ani ho lawang le mun zau zok he Indona hian a kang kai lo tura ngai photang